July ni som sang ni som ni zir top ni khan Uttar Pradesh a Muzzafarnagar sa ka hun pakhat ashrama kumtling lo naupang som chhanchhuah an ni a anjing a hian Mizorama Mamit district mi naupang paruk an tel ni a soi ani he mun a an sa ka ho tu pakhat chu police ten man to in kumtling lo pong sual thu boy siam sak ani the zozam time thuron danin Muzzafarnagar Child Development Project Officer CDPO chuan ashram atanga chhanchhuah Mizoram mi paruk te hi mizo nilovin chakma vek an ni thu le an paruk hian Mamit district mi vek an ni thu Mamit district CDPO aron hriatir to a Muzzafarnagar CDPO chuan naupang paruk te hi naktuk thole ni hian Mizoram aron thon an ni tur thu Mamit CDPO aron hril to bok phailam media The Indian Express in a tarlan danin kumtling lo chhanchhuah naupang te hi kumsawm atanga sawm pali in kar ni in Mizoram le Tripura atanga an ni police te chuan July ni sawm khan he poi khoina thlenga mo phur tu ni a an pu Muzzafarnagar ashram nei tu ni bok chu man ngalin POCSO ek thu boy siam sak ani The India Express in atarlan dan chuan child number sangkhat somga pariata voeng moza goldon ani a kumtling lote ti du dana ashrama om thu an thena child line a thok tu counselor 10 chu hun chu tlo ngalin naupang te chu anwa thi thlaya rin hel tur an mu ta ka wangin police lambe pop ngalin rang takin an ni ho nen ashram an lu chho ngala tleirol kumtling lo te chu an chhanchhuak ta ani helai hmuna circle officer chuan medical examine pongsual an to ngei thi atilanga zirtop ni khan statement fel fai daga siam ani he thila mo phurtu hian hremna na tak ama chon nge yang ati Muzzafarnagar Child Life Center thok tu Ruchi Verma chuan ashram kan thlen khan naupang te kha din hmun hreom le re thei takin an lo oma max po walovin an om thren khatte chuan chuate an lo not faya na an tholo tur tho tirin an lo ani atibok child right worker te chuan heng naupang te hi chung kore thei tak atanga le kha zir tura ron kal an ni tu an soya thren khat chu helai hmuna kumthum don to te an ni naupang te hi mun himzo ga da an ni to a July ni som pakhat in rin ni khan coronavirus an kai lo en fia an ni naupang pali te statement chu lak fel ani to a abang naupang paruk te statement ero boin hian magistrate ma chin fel ani ang hemi chungchanga hian National Commission for Protection of Child Rights chuan voin hian video conferencing akawa meeting a hian Mizoram State Commission for Protection of Child Rights ho tu te Mamit District Board sable Mamit District Child Protection Officer te an te lang